ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chum video a chuanin zongtra le tumbu tui taka bol dan kan en hau ve le thung don ani a hmasa bera chuanin tumbu hi kan chhum min hmasa photang tumbu hi anau china ka chan lai vel kha chu video sei du ka te chu wan chuan ka ron ti lang lawa ti hianin ka chan sa kha thir bela ka chhuma kan hmu ang hianin hei alo sau bor bora chhum re ngai lawa tumbu hi chu min hma em em a are bera khani mini som panga vel bak chhum ngai lawani kanau te mu hila ka bula hianin boite amu hila alo khu kher kher me he lo haratum nge mane tunlai chu shitang tukamu hil chung te hianin a khu kher kher zela kandam samme ulawani tunlai chu ti hianin hei mini som panga vel ka chuang to a mini som panga ka chuan hnuwa chuanin ka du tok to gas ka off a relo te kan ngak dayang kan nga dei deuh hlek nuwa khanin a tui fom lo theyang ber hianin bola tumbu kha kan suak chhuakang tumbu bola ka swa chhuak kha tui dai ka leilu ta bola khanin chuanin ka sor fuwa ka du ang to ka sor fu nuwa khanin dekchi ya zongcha ni na ka bol na dura khanin ka dalu ta dekchi kher lawa po plate pa ngai bol pa ngai ya te po kan siam thaya kha kha chu kan rem cha na ngang khani sela ti khwan khu ka duang tok kala chuak chau to avai khan ga bol zo vek ton no zong tra zia sa ka na ya zong tra zia sa hi tumbu om na dek chi ya hianin kan chung lut ve le chuan ngun de vin kan chaw polang ti hianin bol hlo dang kan ma motor te po kha kan thla kang chaw chi kan hui sa her som ka tela her dip sa kha chaw chi hi chibung war chiang kha ni a chipuye du mangchi te po kha tui du lu to ka ni chibung kher hi manangai lo ti na ni chu kan nei rem cha na ngang chaw chi kha man thei vek ani ti chuanin chaw chi hi chu kan thil siam tam da na jer khanin kan tel nemin kan tel tlem thaya kha kha chu keimanin om tok kan hre thiam tura ngai la chuan tomato chan som sa kan thlak le ang tomato hi pum ni lian vak lo ka hmangani chia al tur to kan al boka ngun devin kan chaw polang tomato hi kan du chuanin ro min sa kha kan tel thei bokani kha kha chu keimanin kan du dan zo zo khani sela kai chuanin ro min lovin a helin ka thla ka ti hian ngun devin kan chaw polanga chuan tui tle ma ti hnong turin kan leilu tang tui hi chu kan du hnon dana chir khanin kan tel nemin kan tel tlem theya keimani du dan zok zok khani ro se o chuan marcha kan thlak leang marcha hi marcha te tai kha karot dipa chumi chu ka thlak ka kan du chuanin marcha mui po kha kan thlak theya kha kha chu keimani du dan zok zok khani ro se ngun devin kan chaw pol leang chaw pol ngun hi angaya ti hianin bol hlo kan thlak tur ho chu kan thlak zo tho khat to a chuan ati hang tui chwal turin me han tlem ka thlak le dona me han hi adu lo tan chuanin thlak lo mai tur ani me han thlak lo po hianin hang tui lu tuk thawanya ka ti thak deuh hlek awang khanin a thak ti dai tur khan me han tlem te tak tak kha ka thlaka ti hian ngun devin kan chaw pol leang me han du lo tan chicken powder po kha man thei thawani hetianga zong tra tumbu ne na bol hi atui vere ulu tuka nangni po hlo siam ve ula 20 ve nge kha karinga hei kan muang hianin a melan dan po moi emema bol hlo mu han har sa le hau tak kha kan manglo boka in lo siam ve cheu don nya ole tuntum video tan chuanin du tok le photila video le peka kan zawain eitur tui tak tak tenen kanin mule cheu don nya